Varparh Arsi channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai u le. Pathian ni thianghlimah hlim taka hun in hman theih nan duhsakna ka hlan a che u. Vawiin January ni 12 2025 Pathian ni a ni a, khawvel hmun hrang hranga thil thleng te kan thlir ho leh ang a. Thupuia kan luh hmain kan channel te min lo hlutpui zel turin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. Tin, chu bakah video te min lo lai a, min share sak zel dawn nia. California State, Los Angeles khawpuiah January ni sarih 2025 atangin kangmei nasa takin a chhuak a, kilometre 170 bial chhung kangral tawhin bungrua engmah la hman lo leh chuh hman lo mihring nuaih khat leh singa chuangin in leh lo an chhuahsan tawh a, hmun him lamah an sawn chhuak a ni. Hmun pawimawh sang chuang teh meuh a kangral tawh bawk a, Tin, sakhaw hmun pawimawh synagogue, mosque, Catholic biakinn leh Protestant biakinn pasarih aia tlem lo an kangral tawh nia hriat a ni. He chhiatna atanga nunna chan tawh hi hriat theih chinah mi sawm zet an ni tawh a, chenna in leh building sing chuang a kang chhe vek tawh bawk a ni. Kangmei hi hmun hrang hrangah a dar avangin A na mai lo hle a, hacker singli dawn a kang ral tawh a, thunun theih a la ni lo cheu a ni. Celeb in leh lo tam tak a kang ral tawh bawk a, mi sawmin nunna an chan tawh a, he kang mai intan dan sorkarin a chhui mek a, he thila mawhphurtu chu na taka hrem an nih tur thu an sawi a ni. He chhiatna den chenin rukru an inlar nasa hle a, thuneituten rukru 20 an man thu an sawi a ni. President Joe Biden chuan a zin tur thu thulin chhiatna tawkte theihtawpa tanpui a tum thu a sawi. He kangmei rapthlak tak hian Los Angeles khawpui leh a chhehvel tuam avangin chhiatna a thlen nasa zual a, California history-a kangmei nasa tak zingah tuna mi hi chhiatna thlen nasa ber a ni an ti. Khaw thenkhat phei chu a khaw pumin a kang deuh vek a, thenkhat phei chuan khaw kangte chu atom bomb sul hnu ang maia chhe sawp niin an tehkhin hial a ni. January ni ruk 2025 ah khan The Golden Globes lawmman semna Los Angeles khawpui Hollywood Hills ah buatsaih a ni a, chutah chuan mipui tam tak pungkhawmin hun an hmang a. Tichuan he ceremony ropui takah chuan Pathian, lei leh van engkim siamtu an sawi chhia a, Engmah lo mai zero a ni tiin Pathian chungnung bera chu an sawi chhe ta chiam a ni. Mipui pungkhawm ho chuan Pathian deuh sawhin lawmin kut an beng dur dur a nih kha. Heng an thil tih zo zaite thungrulhna atan Pathianin chhiatna a thlen tir nia ngai tam tak an lo awm ve bawk a. He thil thleng hi Pathian pawisawina a ni a, chhiatna lo thleng pawh hi Pathian atanga chhuak a ni thei hle a ni. Hetiang thil thleng nena inlaichin deuh pakhat chu nikum 2024 Paris Olympic-a thil thleng kha a ni awm e. California State kangmei chhuak tawh zingah tun tum hi a nasa ber niin an sawi a, thli tleh a nasat em avangin kangmei thelh a harsat hle niin an sawi. Chuvang pawh a ni mahna le, vawiin thlenga an thelh mih theih loh ni. He chhiatna thlen chungchangah President ni tawh mai tur Donald Trump chuan hnathawktute a dem hle a, an hna an tlin loh thu sawiin thenkhat phei chu an hna atanga bang turin a ti hial a ni. Chutiang bawkin Elon Musk pawhin he khuarel chhiatna thleng nena inzawmin hnathawktute a rawn dem hle a, an hna atanga chawlh tir vek tlak an ni a ti mauh mai a ni. Kangmei chhuah tirah Tumahin an ngaihsak lo va, kangmei a nasat hnuah en mai bak tih theih kan nei tawh lo a ni, tiin a sawi. US ni chhuahna lamah chuan vur tla nasa lutuk an buaipui mek laiin ni tlakna lamah erawh kangmei vangin chhiatna nasa tak a thleng mek a ni. India khua leh tuite tana chanchin lawmawm em em. India chuan a sum leh pai leh a ram economy hmasawn zelin sumdawnna ah Japan a rawn leh pel ta der mai a. Mithiamte chuan kan khawvel nunphung a nihna anga a la inher thei zel a nih ngat chuan kum 2065 hnu lamah China hi khawvela sumdawnna neitu ber a ni ang a, a dawttu ah India a ni ang an ti ta tlat mai. President Joe Biden chuan a hun tlem te neih chhungin Ukraine hnenah US billion 2.5 a pe leh hem hem mai. Ukraine hnena he thil a pek hian Russia leh Ukraine indona ah a meizang hlaptu ber a nih zia a ti chiang hle awm e. A hun tawp dawn karah pawh buaina a chawk chhuak ta zel zawng a nih hi. Eng pawh chu nui se January ni 20, 2025 ah President thar rorelna hnuaiah khawvel a kal tawh dawn a, Biden administration aiin khawvela indona pawhin ziaawm lam a pan zel beisei phawt ang. Iran chuan a nuclear siam a zawh fel tep tawh avangin a hna kal lai a chawlhsan mai mai lovang tiin French President Emmanuel Macron chuan a sawi a. Israel nen an indo atang tawhin Iran huaisen zia khan thil tam tak a sawi a. Trump administration hmasa ah khan Donald Trump chuan Iran nuclear siam tih chhiat sak mai a duh thu kha a sawi a. January ni 20 2025 ah President atan lak luh a nih atanga rei lovah Israel nen an kah chhiat sak nghal mai rin a ni. Taliban leh Pakistan an indo a, India hmelma Pakistan, Pakistan te hmelma Taliban te chu New Delhi-ah India in a lo mikhual. Chutiang bawkin China hmelma India, India hmelma Pakistan chu kawng chi hrang hrangin a rawn pui tan ta a, China in Middle East ah chauh ni tawh lovin Asia ram te atang pawhin bomb puak ri kan hre tan dawn tawh a ang ta hle mai. Awle, tun tum atan chuan heti zawng hi ni rih mai se, thlirtu te, January ni ruk 2025 a The Golden Globe Hollywood Hill a buatsaih Pathian an sawi chhiat avanga California state-a he khuarel chhiatna hi thleng niin i ring ve em? Middle East chauhah pawh ni lo, Asia ramteah pawh indona kan hnaih ta hle i ti ve lo maw? Comment section lamah i ngaihdan te i rawn sawi ve dawn nia, ni len nuam vek u le.